Ruatsangi thla kotu leh ramhuai inbeihna ziaktu ti sai lo. A kawr hnung lamah te an rawn pawt thul. Mahse hnung lam hawi phah nan leh a kawng kal tih balh hlah nan a hmang duh der si lo. A khat mawi tawkin, Ruatpui, min rawn zui zel rawh, i khum laizawl kan thleng dawn tawh e, a ti thin a. Rei lo te an la kal emaw a tih chhungin khawdai an lo thleng ta der mai. Nichina a aw hriat bawk khan. Ruatpui la tur hian kan lo kal leh dawn, kan pasal tha te an lo thleng tep tawh a, nang meuh pawn i dang thei lo vang, a rawn ti a. Kap Thianga lah chu a kal ngaina kal reng a, Ruatsangi te in an luh dawn chuan pasal tha Kap Thianga ka lo thleng e, Ruatpui min rawn zui lut rawh le, i khum kan thleng ta a han ti a. Inchhunga lut chu hlim takin Ruatpui chu a lo nui sen sen a, In lo kal kha ka lo hmu vek cheu asin, i bul hnaiah khan huai ho an awm reng a, mahse i kawng an dal ngam si lo, pasal tha dik tak chu i lo ni e. Mahse min man tum hian an pasal tha chuan vawr an chah mek a, an lo thlen hunah chuan kei hi min man an tum leh dawn a ni. An lo thleng har tawh lo vang. Huai ho zinga an lalpa ber hian nupuiah neih min tum a, a tum a hlawhtlin hma chu min man tumin a bei reng ang. An pasal tha te an lo thleng ta. Ruatsangi chu hlauh nei tih hriat tak hian a meng ar ruai a, thawh tumin a tal vak vak a. Mahse tlangval ho chuan an lo man bet thuai a, pasal tha kap thianga chuan rang takin a silai leh chem chu a chuh vat a, tuma'n min rawn zui suh u, tih pahin ram lam pan chuan a tlan chhuak nghal a. A tlan pah chuan Lasi nulaiin a ipte puia a dah sak thei rah ni awm tak chu a han hmawm pah zeuh zeuh bawk a. He thil hi tun hma pawn Lasi nula hian a lo pe tawh thin a. Huai ho nen an inbeih hian he thei rah ni awm tak hian an awmna a hmuh tir zung zung a, tin amah a chak phahin vawi khat a khawih fuh hian huai ho hian an bei zui ngam tawh ngai lo. Rei lo te chhungin huai ho awmna chu a thleng thuai a, khaw chhung an lo lut tep tawh tiin pasal tha kap thianga chuan a zuk nang ching a, huai ho in kap thianga an lo hmuh chuan an darh hak a, Kap Thianga lah chuan a bul hnaia awm apiang chu a chempui hriam tak chuan a sat hmiah hmiah a. Rei lo te chhungin eng emaw zat chu a sat hlum der mai. Huai ho pawh an reh ta hmak a. Pasal tha Kap Thianga chuan keimah, Pasal tha Kap Thianga ka ni ngai e. Ka hmaah ding zo an awm ngai lo. In ngam a nih chuan min rawn bei ta che u. Tiin a inhrosa leh kuk kuk a. Mahse thawm reng hriat tur a awm lo. A reh hian a reh tlawk tlawk a. Kap Thianga chu a han hawi kual vel a, engmah hmuh tur a nei lo. Huai ho chu an tlan chhe vek a nih dawn hi, a ti a. A silai awmna lam pan a tum lai tak chuan a tukhum hi a rawn hik mup a, a pai chawn chawn a, a piah deuha thing lianpui chu a va su dawt a, leiah chuan a tlu ta der mai. Chu veleh huai ho chuan an rawn bawh huk a, rei lo te chhungin pasaltha kap thianga chu che thei lovin an siam ta der mai. Huai ho zinga an hotupa ber ni awm tak chu a nui huah huah a, kut zai zirin a naute ho chu tih dan tur a hrilh zung zung a. Pasaltha kap thianga a rawn harh chhuah meuh chuan puk chhungah a lo awm der tawh a, a chunga thil thleng chu a han ngaihtuah a. A fimkhur tawk lo avangin huai ho in an man tih pawh a hre nghal thuai a, inchhir a sawt tawh lo tih hria in a chhuah dan tur chu a ngaihtuah ta zawk a. A kut leh a ke chu nghet takin an phuar a, a awmna puk lah chu a thim hian a thim vek bawk a, a tan chuan han tal chhuah chu thil harsa tak a ni ngei ang. Mahse, pasal tha hlauh nei lo, a chungah eng harsatna pawh lo thleng se beidawng ve ngai lo. Vawi eng emaw zat thihna kawr ruam atang lo tal chhuak fo tawh a ni a, a tan tal chhuah chu thil harsa tak angin lang mah se beidawn mai chu a tum lo. Tin, heng huai ho kut a thih hi a tumin a tum lo bur a, a tal chhuah hun hun chu huai hoin he ram hi an chhuahsan ni a ni ang a, pasal tha kap thianga hming ringawt pawh an hlau em em tawh ang. Pasal tha kap thianga chu a theih tawpin a han tal a, mahse an phuarna chu a lo nghet na ngiang mai. A kut leh a ke chu a chet hian a che lo hrim hrim a, rei fe tal chhuah tuma a beih hnu pawn awmzia a awm chuang lo. Tih dan tur a han ngaihtuah ngial pawn hmalak dan tur chu a hre tawh meuh lo. Tunah zet chuan pasal tha kap thianga Hlauh nei lo leh pa ro rum tak, huai eng emaw zat lo tlawm tawh tu leh harsatna tam tak lo pal tlang tawh tu Kapthianga meuh pawhin chet lak dan tur chu a haihchham ta hle mai. Lasi nula in sihzal huai ho hi chu bei lo mai rawh, i nunna atan pawn a hlauhawm a, an thil tih theihna hi dan rual a ni lo, a tih te kha a hre chhuak rum rum a. A hma bak chu huai ho kuta thih mai chu niin a lang ta. Thihna kawr ruam vawi eng emaw zat lo pal tlang tawh tu, pasal tha kap thianga ral leh sakawlh hma a zam ngai lo tia an lo sawi thin. A khaw mipui leh a hria apiang ten an lo thlamuanpui thin. Kap thianga hi sihzal huai kutah a thi mai dawn em ni? A hming thatna leh a lo hming thanna zawng zawng te kha heng huai ho hian an tih bo sak dawn ta em ni? Mi tam tak chu nise beidawngin an thih hun tur an lo nghak tawp ngei ang le. Mahse, pasal tha kap thianga zawng chutiang mi a ni ve tlat lo. An phuarna te chu nghet hle mahse tal chhuah dan eng emaw tal chu a awm tur a ni tiin a theih tawp tak meuh meuhin a han tang leh a. A taksa chu a han let thawk bawk a, chu ve leh a ke an tawnna chu a ri that a, a ke chu a chet thei ta deuh a. A han inlet leh a, a ke an tawnna chu a ri that that a, a inphelh ta der mai. A kut chu phelh tumin a han tang leh a, mahse awmzia a nei lo. A ke an phuarna awlsam taka a inphelh theihna chhan a han ngaihtuah a, hriat chu a nei ta. A lum zawnga a ke in a va khawih phak chin chu a han chhut a, a hmaa a ke awmna lamah a kut chu dahin a han inlet leh a, a kut an phuarna chu a ri leh that a. Vawi khat a han inlet leh a, an phuarna chu amahin a inphelh ta vek a. Tunah chuan a kut leh a ke a che thei ta. Mahse, he puk atang hian engtin nge a chhuah ang? Engtin nge a ralthuam te kha a neih leh ang? Puk chhung lah chu a thim hian a thim mup a, ama taksa tak ngial pawh a hmuh theih loh. Hma lamah a kut pharin muang changin a kal a. A ke chuan eng emawni nal a rap ni ngei tur a ni, inrinna hman pawh awm lovin a tlu thuai a. A kutin thil nal tak hi a zuk dap fuh a, a dap zel a, chu thil nal tak ni ngei tur chu an phuarna hrui tichattu kha ni ngeiin a hre ta a. Pasal tha kap thianga chuan chhuah dan tur chu a ngaihtuah char char a, a vannei a siamin kawngka ni awm tak hi a dap fuh ta hlauh a, a han nam vak a, puk kawngka chu a lo ni ngei mai. Puk atang a chhuah hnu chuan sihzal huai ho awmna zawng chuan thawm dim tak leh fimkhur takin a kal zel a. An dahna kha puk te peng mai a nih avangin huai ho awmna tak tak chu rin dan a nei mai a. Hma lam panin a kal zel a, a piah deuh a va thlen chuan vei lam hawi hian puk chu a lo kual a. Fimkhur takin a kal zel a, lungphek hlai tak hian puk kawngka ni awm tak hi a lo inchhin a. Chutah chuan huai ho pawh an awm ngei a ring a. Tlemin a va hnaih leh deuh tih chuan a rin loh takin a iptepui chu a hmu nawlh a. A han en chiang a, a chempui chu iptepui chhungah chuan a lo awm a, rang takin a chempui chu a phawrh a. A ralthuam famkim hmu lo mah se, a chempui a hmu chu a lawm kher mai. Nghet takin a hum a, puk kawngka bulah chuan a awm ta ran a, huai ho chu an awm bo rei a ring lo. A rin ang ngeiin puk chhung atang chuan thawm a rawn awm ta. Puk kawngka chu a rawn inhawng tual tual a. Chu veleh pasal tha kap thianga chu puk kawngka ah chuan a lut nghal a, a chempui chu a vai fua fua a. A vai fuh apiangin natuar rum ri chuan a zui nghal zel bawk a. Rei lo te chhungin huai ho chu an darh sarh ta vek a, hmuh tur pawh an awm ta lo. Inring tak chungin a hawi kual a, sir khata eng emaw han phe zeuh hi a hmu a. Chu veleh a va pan hnai a, a chempui chuan a han sat ta nghek a. Chu veleh puk chhung chu a ri ta nawk nawk mai a, thlabar au ri leh na tuar au riin chu puk chhung chu a khat nghal a, kil tin atang chuan a rawn eng pup pup a. Reilo teah puk chu an chhuahsan ta diak a. Kap thianga chu rang takin puk atang chuan a tlan chhuak a. Kha, keimah pasal tha kap thianga ka lo kal e. Helai ram hi in rawn lut leh anih chuan tumah ka zuah tawh lo ang che u. Ti chungin sihzal huai ho chu a um darh ta vek a. Tun thleng hian helai pukah hian huai an awm ngam leh tawh lo. Pasal tha kap thianga hlauva huai ho an tlan chhiat dawr dawr lai hian Ruatsangi chu hlim takin a nui ver ver a. Ka nu, min mantute chu an awm tawh lo ve. Pasalṭha Kapṭhianga hlauin an tlan bo vek tawh. Mahse, pasalṭha sen lam tur hian tlangval ho an kal vat a ngai. A ril ṭamin a chau hle tawh a. Khawchhung hi a rawn thleng zo kher lo vang, a ti a. A sawi zawh veleh tlangval eng emaw zat chu pasalṭha Kapṭhianga lam tur chuan an liam nghal sung sung a. Hmanhmawh taka kal an ni bawk a, Kapṭhianga awmna chu an thleng thuai a. Kapṭhianga an zuk hmuh chuan a lo chau hle tawh niin huai ho nen an inbei hrep a nih bakah engmah ei in lo a ni bawk a, a lo chau tawh kher mai. Ei leh in tur an ken sak te chu an pe nghal sawk sawk a, a duh tawk a ei hnu chuan in lam panin an inzui haw ta diah diah a. In an thlen veleh Ruatsangi chuan pasal tha kap thianga chu a lo kuah nghal chawt a, Pasal tha dik tak chu i lo ni e. Huai ho nen in inbeih dan zawng zawng kha ka lo hmu vek a, i hming chala i chemi vai khan huai ho chu hlauin an tlan chhe ruai a. Mahse, an lalpa ber a la awm tlat avang khan tumah an chhuak ngam si lo. A tawpah an lalpa i sah chiah khan an vaiin an tlan chhe ta a nih kha. An lalpa thisen i chhuah chiah khan kei pawn ngai ka awh leh nghal a, i chungah hian ka lawm tak zet a ni. Tunah chuan nangmah vang liau liauin nun pangngaiin ka nung leh dawn ta. Ruatsangi chuan ngaisang tih hriat tak hian pasal tha Kapṭhianga chu a thlir vawng vawng a. Mahse pasal tha Kapṭhianga erawh chuan sawi tur engmah a hre lo. Ruatsangi hmel pawh en ngam lovin hnuai lam chu a bih ngar a. Ral leh sakawlh hma zam ngai lo, pasal tha huaisen, huai eng emaw zat lo tlawm tawh tu mah ni se, he nula hmel tha tak leh ngaihno bei tak hmaah chuan a huaisen a la lang thei lo. Zah avangin Ruatsangi mitah pawh a en ngam lo va, sawi tur lah a hre hek lo. He nula hmachhawn ai chuan ral leh sakawlh hmachhawn pawh a chak zawk ngei ang. Tun hmain nula tam tak a lo kawm ve fo tawh a, mahse he nula a hma a ding mek hi zawng nula dang a ang tlat lo. Ruatsangi lah chuan mit la dawnin a en reng a, kap thianga hawi chhuak leh Ruatsangi mit chu a intawng ta. Rang takin an mit chu an la sawn ve ve a, mahse tuman an inmelh dan leh an inhuat loh zia chu an hai lo. Ruatsangi nu leh pa chuan Kap Thianga chu lawmthu an hrilh mawlh mawlh a, Nangmah vang chauhin kan fanu hi mihringah a rawn chang leh a ni e. Nang awm lo la chuan kan fanu hi kan chan ngei ang. Pasal tha dik tak chu nang ngei hi i lo ni. A tawp ta.